A mak ka ti, ka hmuh apiang hian a tharin ka lai zel mawle. I nute chuan kal tawh em ni? tiin min rawn zawt a. An kal tawh avanga rawn chuk tur a ti ka ni reng sia. Ani pawh hi a la lai ve tut thin tih ka hria. Ka bulah chuan rawn thuin, Kan kal vat dawn em ni? Haw leh hmai duh awm sia, a tih chuan, Nia, mahse chuti em em a haw hma chu ngai dawn chuang lo. Ka nu hi rawn haw vut chuang lo ang. Ni la sa sia, la kal rih lo zawk ang, ka inbual anga tikhan lo awm la, ka tih chuan, Ka lo inbualpui ve dawn che mi? a ti sup a. I hur, tih pahin lukham chuan ka vawm a, a nui suk ringawt. Ka luh pah chuan, Ka rei lo ang, ka ti a. Min en zuk pah chuan, Hmeichhiain ka rei lo ang an tih leh ka hmangaih reng ang chen tih hi awi loh tur, a tih sup chuan, I hmeichhe tawn tawh te nen min tehkhin suh, tiin ka luhsan. Nia, han inbual chiah hi chuan rin ai hian ka rei thin. U Hriata khan a sawi dik. Mahse hmeichhiain an mit ngei a en a, ka hmangaih che, kan tih nalh tawh hi chu kan hmangaih viau a ni. Kha kha chu ka pawm lo. Ka inbual zawh chuan towel vengin ka chhuak a, U Hriata hmuh tur hrim hrimin ka ti chhin duh reng reng a, naupang chhia lutuka min en leh thut chang hi ngah a, ka taksa puitlin tawh zia hi ka hmuh tir duh ni. Mipa mit hmuh duh zawng tak hi chu i hmel tha min ti fo tute pawh hian awm bawr bawk a ni an en hmasak leh thin ni. U Hriata chuan ka awm a rawn en a, nia, ka chhuan loh ve ber a ni. Chhehchhawl ka nih vang a niang, chhungte hian min tir nasa lutuk a, ka hnute hian a tuar a niang, a lian ve thei lo reng reng. Ka mal a en leh a, helam hi chu ka chhuang ve, ka mawng pawh mawi lo tak chu ni bik lo. A mitmeng chu ka hmu reng a, ka mit sir ru reng, ka khuh deuh kher a, a hawi let zuk. Chhehchhawl nula bung ngana chhiar chhunzawm ang. Engmah hre lo ang maiin ka lut a, tikhan naupang mai ka ni lo tih chu hre ve tawng chu. Ka insiam sawk sawk a, inchei hi ka thiam lo. Ka phak tawk leh thiam tawkin ka va inchei ve mawlh mawlh a, inchei vak hi ka ti thei lo. Kekawr tight deuh hak te hi ka hne a, kawr te hi over size lam hi ka ngaina a, chutiang hlir chu t-shirt ka nei. Hmeichhe kamis tih vel hi ka ngaina miah lo bawk. Google leh YouTube velah What to wear first date women tiin ka search a, Ka inthuam duh zawng a awm loh mai bakah an dress ang chu ka nei lo hrim hrim. Ho thu u hriat a duh chi tih search mai ka duh. Ka in dress thin dan ngai bawkin ka chhuak leh a, mahse hetiang a chhuah hi a thaw veng zawk alawm. U Hriata chuan min lo en vung vungin i rei rei nen a ti sup. A duh angin ka inchei lo a nih ka ring. Kan chhuah dawn chuan college ah i tomboy zuk ang e aw a tih chuan ka peng hrep. Ka rawn kal peih lo tin ka ti tau a. U Hriata chuan ka uang mai mai a nih kha. Hmui nuam daih zawk tiin ka ban a vuan a, ka kut chu khur der der thei. Ka duh tawka ka inchei tawh hi chuan ka nu hian pa tili ang hi min ti chawk zel a, mahse nuam ka ti zawk miau si a ni. Nu hnap an tih ang chi hi ka ni lo. Pa hrak nih lah ka duh chuang lo. Ka nu lova ka pa lo a ni mai. U Hriata nena kan chhuak tur chu ka phur rualin ka huphurh. Date ang kha ni ve tawh dawn a. A scooty la chhuak a, kan inphur a, keimah bawk hian kan inhmeh ka ti. U Hriata nupui atan hian ka induhpui a ni ber mai. Bazar ah chuan kan lut dawn a, parking kan zawng a, lirthei an lo dah tlar put a, a chep ang reng hle a, beidawn tawpah a awl kan hmu hlauh a, tah chuan kan dah ve ta nghal a. U Ruati gift tur chu kan en kual a, a duh tur kan hre lo ve ve a, kei lah in ka lo hre bik bawk si lo. U Hriata phei chuan a hre lo lehzual. Min han rawn ve thin a, sawi mai tur ka hre bawk si lo. Puan lei sak tawp mai rawh. Nu nih huna inkhawmna vela bih tur tiin puan chu kan zawng leh a. An puan neih zinga to pawl tak chu lei sakin kan tih tur ber kan zo tawh bawk a, kan leng khawthawng mai mai a. Restaurant ah te chawlin thil kan ei a, thla kan la dun chen bawk a. Mi in date ang em chuan zei dun lo mai la, kan induh tawnin kan thiam ang tawkin kan inhmangaih ve a, chu chuan hlimna nasa tak min pe a ni. Ka thil tur min lei sak a tum erawh ka duh lo tlat a, nakinah ka ti tlat, a ti tau ve bur bur a, a inhmeh reuh phian. A ti tau ka vawikhat hmuhna pah deuha a han ti tau chu ka lawm phian mai. Dar hnih vel chuan in lam panin kan chhuak a, a scooty khalh lai chuan kuahin a hnungah chuan ka bei hle hle a. Vawiin hian hlimna an tih thumal hlut zia leh chu hlimna hlimawm zia chu ka tem chiang khawp mai. Hmangaihna mawi zia leh hlut zia te hi ka hre chiang uar uarin ka hria. Kan inkawng chu thui tak ni thut se ka ti ngawih ngawih. Mahse, kan veng kawn kan thleng a, Nurini min hmuh loh nan kan inthup leh nghal a ngai. Kan in lam chu pan thlaiin, I nu lo haw vat dawn loh chuan ka rawn leng ang tiin an inah chuan min luhsan a, kei pawh kan inah chuan ka lut ve nghal a. Vawiin lam kan hun hman dan chu ngaihtuah letin tikhan ka lo awm zawk lo a ni tiin ka check leh tlak tlak thin. Hun a her leh hret a, U Ruati pasal neih hun a hnai a, Mauhruai pawn rawn kal ta, U Mami leh a nu pawn kal a, Kei chu motor ruih ka hrat avangin U Mamin scooty-in ka phur mai ang che min ti a ka lawm viau. Mahse, Noreen-in zan a lo be leh a, motor-ah ka chuang thei lo a ti tlat a, peih lo zetin sumo-ah ka chuan a ngai dawn. Mahse, U Hriata nau chuan ka sumo chuang tur chu min rawn hmu a, Ehe, Nui, motor i rui nasa thin an ti emaw ka tia, i chuang thei dawn em ni? U Mami nen in kal mai lo a nih kha a rawn ti lar lar a. Christy chuan, Nurini khan ka chuang thei lo, nangni chu in la tha lai zawk a rawn ti tlat a nih kha a lo ti vat. Aw, a ni lah hi a, nizanah U Hriata scooty a rawn chuan a beisei a, ka chuang dawn ka lo ti tlat a, min rawn beisei ngam tawh lo a, nangmahni a chuan a nih chu. Seling an inkhawmpui pawn a zai tluan thak a, a rui lo hrim hrim a ti nghal bawrh bawrh a. Lo kal rawh. U Hriata nen inphur mai rawh u, a ti chiah chu Chrissy chuan Wines a lo ti nghal. Chrissy sih zawk pah chuan, A ngai lo, ka chuang thei mai ang, ka ti nghal vat a. Lal Chrissy lah chuan, I chak em kha, chuang mai mai rawh, ka buaipui peih lo che nia, a lo ti ve bawk a. U Hriata chu rawn kalin, Bawihi, kan kal dawn em ni? Sumo ho hi chhuah khalh ang, a rawn tih chuan U Bawihi chuan, Hei, nui hi phur zawk rawh, a rui nasa thin sia, Sumo-ah ka rawn chuang mai ang, a tih lai chuan ka thinlung hi nui ver ver a ni mai. U Hriata pawh chu a lawm tih ka hria. U Hriata chuan lo chuang sela ni mai lo. Mahse, kal nghal ila, a tih zawm zat a. Peih lo hmel tak chuan ka tho ṭuah ṭuah a. Chrissy bawk chuan, Kal mai mai teh, i za zek zek tih ka hria. Zuk che sual lo ula, tin min la fiam zui. Tichuan, ka va phei a, ka chuang ve mai a. Kawrte thawveng lam pan chuan kan chhuk thla ta. Kan chhuah tirh a, nisa ut kha khua rawn thim leh deuh khui a, April thla lai hawl a nih tawh avangin khawchin hi hriat thiam a har a. Zing lama khua that ut pawh hian chhunah te rawn baw leh huk a, chuvanga kal zung zung duh pawh kan ni reng a. Hun thar kan thlen thlak chuan U Hriata chuan ei tur eng eng emaw lei thla la a tih vangin dawrah rei lo te kan ding a, tichuan kan tlan zui nghal ta vang vang a. Kawng a nuamin U Hriata nen kan ni kher bawk nen engkim mai chu mawi vek mai hian ka hria. Phun chung kan thlen lai te chuan kawng kama April par vul tir te chu an mawi em em vek a, U Hriata chu en ve turin ka ti sek a, ani lah chuan pangpar mipain an thlir doh doh ngai lo tiin a en tha duh mang lo va. Kan tlan thla zel a, kham pangah te chuan far ṭua leh vau an lo vul chuk a. Ka nu leh pa te chu thingtlang chhuak ni mahse, ka u leh kei chu naupan tet aṭanga khawpuia awm kan ni a, kei phei chu Civil Hospital ah ka piang a, Aizawl lo chu khua sawi tur ka nei lo. Thingtlangah hian ka la zin ngai lo va, ka phur tak zet a ni. Kawngah chuan ruah hmi seng seng a, Lengpui kan chhuahsan dawn chuan ruah a rawn tam deuh tak avangin ropui chhip peng bazarah chuan kan chawl a, midang an lo la thleng lo a, a vawt ka tih deuh vang chuan U Hriata chuan min rawn kuah a, ka melh zeuh a, kan nui dun sak a, tihian zin reng mai la a nawm dawn hi tiraw a ti sup a, umm tin ka lo bu ve nghut a, kan thlenna tur te ka zawt a, IB ah thlen vek tur an ti ni awm e. A hmun hma rem lutuk, kan pahnihin kan fang dun tawh nia, a tih chuan chak tak anga lang duh si loin ka phur ru hle. Rei fe ruah kan nghah hnu chuan a han ta deuh a, kan inkhalh chhuak leh ta. Ruah banga khua rawn thiang chho a, chhum kara ni zung rawn inkham chhuak riak te chu hmuhnawm a tling a, khua rel mawina ngaizawng thin tan chuan thlir dauh dauh tham khawpa thil mawi a tling a ni. U Hriata chuan min rawn kuah rawh tiin ka kut chu a kawngah chuan a rawn dah a, nui var var chung chuan ka kuah hle hle a, zin kawng hlimawm tak a ni. Tlai lam dar nga vel chuan kawrte thawveng chu kan thleng a, rin ang ngeiin a khua chu thawvengin a nuam viau mai a, tlak lamah zampui tlang dung a lang ut a, chhuah lamah reiek tlang a lo tauh lur bawk a, khua faiin kal nawn fo chak awm tak a ni. An khaw luh tirah chuan U Ruati pasal tur chhungte leh a thiante chuan min lo hmuak a, Khaw luh chiah vei lam chho chu Forest IB chu niin chu lam chu kan pan a, min rawn zuitute pawh an rawn thleng ve tep a, kan inbe ve reng bawk. A hmun kan thleng chho chu thingkung lian tak tak a lo dingin a lo hring dup a, savan chiar niah niah Aizawl khawpui motor ri leh khawl ri hrang hrang beng ti kiu vawng vawng thei. Ning taka kan ngaihthlak leh kan hriat reng laia chutiang rannung leh sava te chhiar niah niah han hriat chu thaw vengin a hahdam thlak hle a. U Hriata te chu room hranah an thleng a, keini hmeichhe ho room hranah kan thleng dawn bawk a. Kan intihfai ve ve hnu chuan pawna thutnaah chuan kan thu dun a, kan titi melh melh a. Engtik ni emaw chuan hetiang hian kan pahnih vangin hmun hran hrana kan chhungten la rawn kal khawm veng a, biakin hawng ngeiin Kan han inkut suiang a, mokawr nena ka lam i rawn pan tur te ka mitthla lawk a, a tih lai chuan ka lo nui ver ver a, suangtuahna ramah ka cheng a, kei pawh ka mitthla a rawn lang uar uar mai. Suangtuahnaah ka cheng rei a ni mahna, U Hriata chuan, Hei, i chak ve vak lo em ni? Min chhang ta che, a tih chuan, Chak e, ka mitthla ka hmu zui a, mahse i coat kha ka ṭhing tawp, ka tih chuan lawm loh hmel zet hian, Nangmah min thlan sak aniang chu, a ti sup a. Chutia kan titi melh melh lai chuan midang pawh chu thimhlimah chuan an rawn thleng ve ta a. Sumo pahnihin an rawn inzui a, kan colony ho chu sumo pakhatah rawn chuangin an chhungte dang ho sumo khatah an rawn chuang bawk a. Kan ri chel chul a, Christy chu ka va pan nghal a, a plan a rawn sawi leh nghal zung zung tawh. Nurini leh Umami pawh a hnung berah an rawn thleng. Nurinin phone a lo theihnghilh leh pek chu niin an han let leh lawk a, an muan phah ta ber a ni. Umami chuan a ning hian ka ring khawp a. Nurini chu a rawn tawng leh nghal phiar phiar a, midangin a khawthleng nawmzia leh a hmun remzia te, a thawvenzia te an rawn sawi nak nak laiin ani ve chuan kawng chhiatzia leh a mawngkhamzia thu te, zin mai mai na chi nih loh thu te chu rawn sawi leh par par a, Christy nen chuan kan in en a, kan nui ringawt. Mo neitu lam ten rawn lang zeuh zeuh a, U Ruate chu a pazawn tur te inah thlengin keini chu kan zuk kal ve peih lova. Ka nu te leh ka u te ho chun zuk chhuk a, eirawng te min lo bawl sak diam avangin a hman hmanin chaw chu kan ei a. Christy chuan enge kawng chanchin nui sak chuan a ti a. Kei chuan rang zet hian, A tha, khaw luh dawn dar lak leh tuidam inkar vel kha a chhia ni mai ka tih chuan, Mawli, chu lam ka zawt lo che. U Hriata nen chuan a nuam em ka ti alawm a tih chuan ka nui suk a. E, a nuam a ni mai. Kawng kha tawi mah mah ni. Film vela a changtunu leh changtupa hi kan ang ber ka ti nghal zung zung a. Ka sawi tui leh mah mah aniang. Christy chuan, A tawk. Chu film chu ka en peih loh zawng tak aniang, tiin za lo tih hriat tak chuan a nui lui a. Enge min zawh teh vei, tiin ka lo chhang mai a. Chhungte ho an rawn thleng khawm ṭak ṭak a, an rawn ri leh chul a, chaw ten ei nghal sawk sawk a, tih tur a awm lo nghal hle. Mahni phone ṭheuh chu kan khawih malh malh a, message a rawn ri tleng a, U Hriata a ni. Lo chhuak teh tih chauh a nia, a chi loh. A nu te nen kan awm ho vek a, a ho em mai. Ka chung dawn ti la, lo chhuak lawk rawh a tih chuan chhuan lam siamin ka chhuak a. Building thlang thut nan siamah chuan a lo thu a, ka zuk thu ve a. Enteh, arsi mawi zia khi a lo ti nghal vat a, va thu vein, Nia, a hahdam thlak tiraw ka tih chuan, Umm, tah chuan chhehchhawl bik kan awm lo a, a ti kher chu ka nui a za bawk sia, ka ngei ru hle. Ka chum deuh daih a, ka kut lo manin a darah chuan min bei tir a, Enteh, hetiang reng hian kan inngaihzawnna hi nuamin hlimawm se, a ti zawi sap a. Aw, hetiang reng hi niang chu ka lo ti ve mai a, ni lo, nun hi a tluang ngai lo, tin inngaihzawnna phei chu a tluang reng ngai lo. Ka u te hi ngaihtuah la, kum thum chuang an inngaizawng a, inrem hle tawh tur an nih laiin an inbiak tawh chuan an inhnial reng a, an inhau reng a, Ti chung chuan an inngaizawng ve reng tho a, a nawm loh hmel ka ti thei lutuk a tih chuan, Nia, kan thinrimna te kan inthunun tawn ang a, kan hlim reng thei em em ang. Kan ngawi dun vang vang a, thingtlangah hian awm ve daih chi ni hi tiraw? Lehkha zir zo vat vat ila, hna dil ila, thingtlangah min post se, thingtlangah min post se, tah chuan innei daih ila, ka lo nui sak a, Nia, ka chak, in hmun nuam tawk nei la, Kawt zawl zau tawk nen pangpar khawi teuh ila, kan kawt laiah chuan phul hring dup bawk se. I office kal tur thlah chein i haw lam lo hmuak ziah che ila, a nuam ngawt ang. U Hriata chu lo ngawi vang vang a, Chuan, a rawn tih chuan, I, i rawn haw ve leh, ei rawng i bawl ang a, ka lo muang a, ka lo en char char ang cheng a, ka tih chuan, Eheu, ka van re thei dawn, a ti sup a. Aw, min neih te chuan a ngai alawm, tiin ka nui ar ar a. U Hriata chu ngawi vang vang a, anih chuan awmpui hlawh nangman min pek ve ngai ang, tih pah chuan min rawn melh a. Aw, pe dawn che e, nangman i hlawh kha ka kutai chhung zel ang a, chuta tang chuan ka pe leh mai dawn che alawm, ka tih chu a nui tawp hmuk. Pasala min neih pawh i tum lo, sala tan min duh nih chu a ti deuh hmuk a. A ti tau, a tum deuh hmuk a, ka va dek zeuh zeuh a, tichuan min lo dangin kan kut chu a insual tawn a. Kut chauh chu tawk tawh lo, inpawmin vana arsi de sep sep hnuai, chu zan boruak thiang takah chuan duhthawh em emin kan infawp ta vawng vawng a. Kan chhak atang chuan khuh kharh ri kan hria a, kan inthlah vat a. Christy chuan, Lalnu, I nun i va rei tawh ve, rawn chho tawh rawh ti, nui vur vur chung chuan a rawn ti a. U Hriata chu hawi chhoh pawh hawi chho duh lo. Kan lai dun tak zet. Christy lah chuan hmu fu in tih hmel tak hian nuam awm bik thin a la rawn ti zui. U Hriata chuan lo han chho rawh, nakin deuhah ka rawn chho ang, aw lawi deuh rut hian a ti a. I lai a ni maw? A ho lutuk, Christy nih khi lo ka rawh chho ang tiin kan chho dun a. Christy chu nui tet tet a, Hmeli, i ninawm, tiin ka nam sawk a. Tlan chhiat pah chuan CPR in inpe mi a ti a, ka um nghal. Mary, tawng thei suh tih pahin ka um a, U Hriata chu a lu tuai sut sut pah chuan a lo nui ve var var. Ka nu chuan, Nangni pahnih lah hi awm hlaih reng mai, mu ro, midang pawn mut deuh vek tawh hi a lo ti leh khur khur tawh. Christy nen chuan khumah kan mu a, ka nu te ho chuan chhuatah mut nan pha kan ti ti char char a, U Mami chu rawn tho ṭuah ṭuahin, In ninawm, mu ro, in hmu ngai lo pawh ni hlei lo. Tlaivar a inkawm in tum em ni? a rawn ti vin hlar a, Christy nen chuan kan nui ru tet tet a. Kan inkhuh daih a, rei vak lo ah Christy chu a muhil mai a, kei rawh, ka mutna ka sawn hian ka muthilh mai theih thin lo avangin ka mu meng kar reng a, chhuat lamah lah an thlawk chhuak dawn ta emaw tih mai tur khawpin thawm a rawn chhuak a, an rawn hnar nghawr leh dawr dawr thin. Helicopter te nau hi ni ringawt. Muthilh luih tumin ka han chhing vang vang thin a, mahse ka muhil thei chuang lo. Chutia khuma ka mut men kar lai chuan phone vibratory hi ka hria, rizai chu ka keu a, ka u chu tho ṭuah ṭuah a, pawnah chuan a chhuak daih a, ani hi bialpa nei ve deuh maw ni le? tiin an inbiakna ngaihthlak chu ka chak tlat a, kan riahna building sir zawlah chuan a va thu a, ka zui ru a, an inbiakna chu ka va ngaithla ta a, a awki atang chuan khawi lam ngaihzawng mah a ni lo tih ka hre thei nghal. Ka pu, ka dinsak dawn lo che ka tih kha. Engah nge kei kher min thlan? Ka dinsak lo ang che nga, chuan nangmah tibuai zawngin ka ding lo bawk ang, a ti vin thak a. Lehlam atang chuan eng emaw an rawn sawi a, chu erawh ka hre thei lo. Kei leh ka chhungte hi min tibuai lo la ni mai. Khawngaihin, ka inrawlh duh lo. A sum dawnna luh chilh ngat phei chu. Ka pu, ka zah lohna che pakhat mah awm loh kha. Min rawn biak danin a zir lo a nih kha, tih vel a ni. An tawng chu a chiangin ka hre thei lo. Ka u chu tunlai a thil tawn hian a tibuai ru hle tih ka hria. Mahni lawk khan heroin man a ni a, hawng sawmnga vel a ni. An man sak chu khawchhak lam mi Chin Jalal ti nia, a hmel en reng rengin ka u vo khar khar ngam tur a ni lo. Tu emaw lian tak an awm tih ka hria, chu chuan ka u hi Chin Jalal tana ding tur chuan a duh a ni. Ani kher a duh chhan hi ka hre lo na, ka u hi a hna thawh that avanga an dah san leh an ngaihsan, tin mi dik an tih zinga mi ni ve a, chumi avanga rawn thlang pawn ni mai thei. Eng pawh ni se, an thil man neitu chu mi hausa tak chu ni phawt mai. Ka u chuan vin fiah thak hian, Kan inbai anga ni mai lawm, dik lohna hi chak ngai lo ang. I sum nge thil ti thei dikna tin phone chu dah hmak a. A rawn phei leh hma chuan ka tlan lut sawk sawk a, Christy bulah chuan ka va inthawlh nghal vat a. Christy chu a lo muhil tui hle. Ka u chu rawn lutin a bula a chhawp tui chu a han lem khalh a, tichuan a tawngtai a, a mu ta a ni. Kei pawh chu engtin tin emaw hriat loh karin ka muhil ve mai bawk a, ka harh leh meuh chuan kan mutna bul tukverh atang chuan ni lo lut ut tawh a. A nute leh midang ho chu pawnah chuan an lo che suau suau tawh. Dar 11 inneih programme a ni a, hmanhmawh vak a ngai ka tih loh nen an hmanhmawh hlawm mai sia. Mahse, kan awmna hmun boruak chu a thiangin zingkar boruak chu mawi hle a. Chung zawng chu ka hmuh phak maiah chuan an sawt leh euh euh thin a, sava hming ka hriat loh chi hrang hrangin ri hrang hrang an chhuah a, a mawi a, ngaihthlak a hahdam thlak tak zet. Christy chu a meng reng tawh a, phone a khawih mawlh mawlh a. Lo kal rawh, nula zawk kan mu mai mai a, saw tlangval leh pa ho an che sup sup a, ka tih chuan ka tel loin tho ve mai la, a la ti ham ham zui. Pawn atang chuan Ka u aw cheng per chhakin a rawn au leh tawh. Laldinkim, rawn tho ro, a rawn ti leh lar lar tawh. Thaw ngai a ni mai. Ham bai bai chuan kan tho chhuak a. Pawnah chuan U Hriata te ho an lo thu khawm laih a, nui sang hian morning a rawn ti deuh dut. Christy chuan nizan kha a tih rual chuan a ka ka hup nghal. He nu hi a nghal dawn tlat. Nurini chhun zo tawh a ni. Hmai te kan phia kan intihfai zawh hnu chuan pawn lam an che sang sang chu kan pui ve nghal a, U Hriata te leh pa ho pawh an che nasa hle. Kum kha leh chen colony khatah lo awm ho tawh mai la, hetiang em em hian kan awm khawm ngai lo va. Tui sem vel leh eng emaw nia kan inlen pawh leh kan inhmu tih loh hi chu a huho hian kan awm ngai meuh lo va, a nuam kan ti tlang ngang mai. Chawi kham chuan rei lo te kan awm hahdam leh lawk a, chhak lam tukverh atang hian Nui rawn ti thawm ka hria, ka hawi phei vat a, U Hriata'n mi hriat hlau tak hian min lo au mawlh mawlh chu niin phur tak chuan ka chhuak a, a hmun vel hi fang kual ang, an sawi dan khan zanin a haw leh mai te khan tia, anih phei chuan hun kan nei vak dawn lo ania a ti sur sur a, IB leh chheh vel ho chu kan fang kual ta a. Tlang pawng a awm a ni a, a vel chu thing lian pui pui leh herse upa tawh tak takin a hual vel a ni a. Tlang a awm tih takah A khaw hawi a nuam hle nghe nghe. Insiam nan a la hma deuh hlek bawk a, kan chak lawk a saron par lo par vul chuk mai bulah chuan kan thu dun a, kan titi dun sep sep a. Eng eng emaw chhungkaw chungchang te kan sawi kai zel a, kei chuan tunlai Umami awm dan mak ka tih thu te, a nun chu a hlim lo a, mahni a awm a duh Mahni a awm a duk ber ni mai a ka hriat thu te chu ka hrilh ve mawlh mawlh a, a hna avanga buaina tawh chungchang pawh chu chiang taka sawi lovin ka hrilh thawi bawk a. U Hriata chuan, Theihtawpin ka lo buaipui dawn nia, mahse i Umami chu engmah a buaina te hi sawi chhuak lo chi nia, amah a paltlang vek tum chi hi nia, a harsatna pawh min hrilh duh pawhin ka ring lo, mahse theihtawp chu ka lo chhuang a, titipui ka lo tum ang, a ti a. Kan awmna zawnah chuan Zothlifim a rawn thaw seng seng a, khua chu lum viau na, kan awmna boruak erawh thli tamin a nuam tawk viau tho mai. Kan chhak lawk khiang kawngah chuan nauban eng hi a lo par vul chuk a, kei chuan hawn ka duh thu ka hrilh chuan U Hriata chuan a hau mai mai, tikhian a parna tur hmun dik takah khin par sela a mawi zawk. Mihring pawh hi kan awmna tur hmun taka kan awm hian kan mawi mai. Chuvang chuan nang pawh hmun danga vul chuk tum lovin ka thinlungah hian par mawi ber ni reng la. Ka mit hmuhah chauh vul la a tawk tiin a thusawi ngaihtuah zui awm ang pawh awm lo chuan a kal nul nul a. He pa hi chu a mak leh thut thin. Room kan zuk lut a, Christy te ho chuan lo insiam tan tawh a, keini pawh kan insiam ve nghal a. Kan inthlak fel hnu chuan biakin lam pan chuan kan chhuak ta. Mo neitu tur chu an khawmi awm thei fapa a ni bawk a, mipui pawn tam khawp mai. Khaw chung hi kan la luh thlak pangngai lo avangin ka hmuh tum aiin a lo changkang a, a mi chengte pawn polite em em mai bawk nen khaw nuam leh inlungrual tak an nih dawn hi tiin ka phun sap a. Kawrte Thoveng Presbyterian biakinah chuan inneiin U Ruati pawh a hmel thain an chei thiam bawk a, kan colony ho chuan kan hei dawn lek lek mai. Nurini pek chuan Sawtianga Ruati pawh chhuak thei nih chuan Lalram, nang phei chu i hmel tha dawn lutuk, pasal nei ve rawh a rawn ti chhuak hlawl. U Mami chu nui suk a, Nurini hi a a ti sup a, midang pawh chu nui insum tak chuan kan nui chhuak ve hak hlawm a. Innei program chu zo ve mai a, an khaw tlangval thenkhat chuan a u number chu an lo dil a, Christy nen chuan kan en a, kan nuih tet tet a. Amah hre chiang lo tute kiangah chuan a lak ve lutuk tiin ka u chu kan sawi sa a, kan hlimpui phian mai. Chutia kan titi mawlh mawlh lai chuan kil khatah hian nula hmeltha, thingtlang nula chu sawi loh, khawpui nula hmeltha karah pawh ding se, a langsar nalh ang tih tur hian U Hriata chu lo be mawlh mawlh a, ka va hmu chiah chu ka trek chhawk hi ni mai. Ka thik nghal em em a, Christy chuan ka awm dan chu lo hrethiam aniang, min nuih suk a. A hmelhriat te pawh ni mai thei sin a tih chuan kawrte ah hmelhriat ka nei lo a ti vek tawh, ka lo ti bung nghut a. Ka kut chu ka hum chawt chawt bawk. U Hriata chuan a phone chu phawrhin number chuan la inpe zui. U Hriata lah chu nui var var a. Sehchilh deuh nuai hian Sopa in lak nuih mawi zia chu ka bulah sawtiang pawh chuan a nui ngai lo, ka ten lutuk. U Hriata lam pan chuan ka phei nghal a, Ka lang, zaninah haw kan ngai, engmah kan la insiam loh kha, tiin ka va kai nghal. Chu nula hmel tha zet chuan a hriat thiam loh hmel hle. U Hriata en pah hmel hlim sang chuan, I nau em ni? a rawn ti zawi sap a. Kei chuan ti el aw deuh hian, I nau em ni lo? ka ti nghal vat a. U Hriata chu nui sukin, Umm, ka nau a nih hi. Ka han chhoh pui ang e. Zaninah kan haw loh chuan rawn leng chho ula, a la ti zui. Ka kal, ka ti hmak a. U Hriata chuan, Kan zui ange, tiin min rawn um nghal a. Christy chu zah hmel lutuk. Ngawi rengin ka bulah chuan a rawn kal ve tawp. U Hriata lakah chuan ka ti tau a, ka be duh miah lo va. Ani lah chuan min thlem a tum hek lo. Kan driver lah chuan kawng a nuam lo sia, naktukah muang marin haw zawk ang u, a ti sia. Kei chuan haw vat vat kha ka duh tawh a. U Hriata lah chuan min ti el emaw tih mai turin, Nia, scooty phei chuan zan tlan a peih awm lo, a lo ti ve bawk. U Mami chuan, Kei chu zan haw in tih chuan ka duh tho a nia, a lo ti ve thung a. Nurini pek chuan, Maupa chhungten zaninah rawn leng ula, thlai leh eng eng emawni hawn tur a awm ang, an ti a. Kei chu inlamkhawm ka duh. Naktukah kan chau anga, engmah kan ti paih tak tak dawn pawh ni chuang lo. Muangchangin i haw zawk ang u, a lo ti ve nghal phar phar bawk a. Naktuk lama haw duh chu an tam zawk avangin thutlukna chun siam fel a ni der mai. Chutia kan inrawn khawm sap sap lai chuan U Mami chuan phone call a dawng a, phur zet hian a chhang a, Aw, rawn kal ro, rawn kal ro. Zan lam pawh rawn len theih dawn a nih chu tia a chhan chuan Tlangvalin an rawn hmu ve dawn a nih ka ring. Ka lo lawm ru hle. Engtin tak inkawm ve ang maw? Christy bulah chuan U Mami hi inhleng a neih laiin a scooty dil ila khua fang ang ka tih chuan a phal dawn a mi a lo ti vat. Ka dil chuan ka khalh thiam lo tih hria a, chu loah license min dil anga kum ka tlin loh avangin ka khalh theih loh thu vel a sawi vek ang. A phal dawn lo lutuk, mahse nangmahni dil chuan inleng a nei ve bawk nen phal loh tawp kha nuam lo a ti anga chahbi pe mai ang che, ka hre chiang ve tawk ka ti a, Christy chuan Aw, kan dil dawn nia, mahse inthlak vat ang tiin kan pindan lam chu kan pan a. U Hriata chuan min rawn text in, Vawiin chu khua kan fang dawn lo em ni? a rawn ti a. Mahni u te ka lenpui peih lo, ka lo ti hmak. I ti tau a ni maw? a rawn tih chuan, I duh leh, nula hmel tha deuh kha lenpui rawh tiin reply pawh ka reply zawm duh tawh lo va. U Mami thiante chuan rawn thleng chho ṭak ṭak a, an rawn smart hlawm viau mai. U Mami chuan a lo chhawn vat a, ka rin ai daihin a zai. A kum in a chal delh tawh vang mai mai aniang. Rintu leh betu neih ngai loh loh nen Ivy chhunga an luh hnu rei vak loah chuan kha nula hmelthai leh a thiannu pakhat chu an rawn lang ve leh ta. U Hriata chuan a lo chhawn ve vat a, an nui dun var var a, a hmel chu tha a ni. U Hriata nen pawh chuan an inhmeh tak zet. Chhehchhawl chu ni ve lo tawp ang. Thingtlang nula tia han hmuhsit ve ngawt lah, kei aiin a vun pawh nalh zawk daih leh nghal. Tlai lam ruai ṭhe nih dawn avangin U Hriata chu chumi hma lenpui tur chuan an rawn sawm a, an khuate fanpui an duh thu te an rawn sawi siam siam a, kei chuan ei loh hmel zet hian ka lo en reng a. Christy chuan lo kal rawh, kan va dil tawh dawn em ni? a rawn ti vat a. Kan hma lawk a awm, U Hriata te ho rum tawk a melh chung chuan U Mami te lam chu ka pan a, Christy chuan scooty chu va dilin U Mami hmelah chuan a phal vak lo tih hriat, mahse inleng ten nei ve a, khirh deuh nih kha a tan a mawi lo. Fimkhur hle ang cheu tiin chahbi chu a pe ve mai a, tichuan kan pahnih chuan kan inkhalh chhuak ve ta a. Kan hlim dun ngang mai. An khua hmun mawi an sawi hrang hrangah chuan kan kal kual a, Ivy hlui lampang te High School ah te chuan kan kal zel a, Mizorama school compound ah chuan a mawi ber mai ang a tih tur khawpin school hmun te lah chu an nei mawi a. U Hriata nen len dun ka chak hle. Khanu ching cheng khan engkim a ti bam vek. Thla te kan la chuai chuai a, U Hriata chauh hmuh tur te chuan ka status a, ani lah chuan ka status lam reng reng a en lo. Chu nu nena April par buk laih hnuai an thlalakna chu a la rawn status ve zui. He pa hian inthen ang am a nih hi ka ti deuh hmak a, ka insawh tau nghawng nghawng a ni ber mai. Awle, khati zawng kha bung ngana chu ni leh a. Sunday zan hi ka rawn ti chhuak dawn em ka hre lo va, rawn tih chhuah hram chu ka tum ang a, ka rawn ti chhuak lo nih pawhin essay emaw ka rawn dah leh ang chuan thawh tan atang chuan thawh tan chu Saturday chat lak lo a rawn dah ka tum ang a, tiang zel chuan kal kan tum dawn nia. 20k ka tling ve tep tawh a, hei tlem han tang leh deuh ula inzarah liau liau a ni, inchungah ka lawm e.